Pu Thangte tin lawmna West Phaileng kawt chhuah ti hian an lo nghak a ni. Helai mnf te ti tha hle mai a flag nen e tha maw ti hian aw. Aw Pu Thangte a lo thleng a he a hmuak tu te nen a ni tawng e. Bial mla Doctor Ralthangliana mnf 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 Doctor Thangtea ki Doctor Thangtea ki Doctor Thangtea ki Doctor Bial mla Doctor Ralthangliana. Tawi awm tu te nen. Ka pi lo ka lem. Hazara program hun hman tur a ni a, chutah chuanin kimchang zawkin hun te kan nei thei dawn a ni. Pathian zarah hnehna kan chang a, kan lawm hle a ni. Aw zunram thiar duh te khanin. Le West Phaileng khaw chhung Pu Thangtean a lut a, tunah hian a lawm turin mipui an rawn pung khawm mek a ni hei an an thahnem khawp mai a rawn campaign office a ni a helaiah hian ah mnf lapui te lo pay in hei chibai a chibai seng lo a chibai tu ngah khawp mai. Voter mipui ten a vawiina inthlan pawimawhna bial dang 34 tan pawh entawn tlak tura in an set in an lantir hi a ropui ka ti em em a, thinlung takin ka lawm a, chuvang chuan vote chhiatna hian kal loh theih loh niin min hnuk lut ta a ni tih hi ka sawi hmasa duh a ni. Pahnihna chuan by election ah hian ding tur angin ka sawi thin a, ka inngaihtuah ngai lo. Marawh chu vawiin nei hian ka nau Lalrintluang a sai lo. Hun lo taka min kalsan avanga loh theih loh a kal a lo ngai ta a. Chhungkua chu kawng dang ni sela, General Headquarter Nomination Committee in hming dang lang bawk si lo karah tlawmngaih a ngai ni a tih takah tiang hian ka rawn lang ta a. Term ruk lai Pathian leh mipui avanga ram rorel a khawl a, lo thu tawh tana by-election din hi a tih chi vak loh tih chu ka hre ve tho va. Marawh chu Pathianin min kohna hi he bialah hian ni tih hi ka pawm nghet ta tlat a ni tih hi kan sawi nawn leh duh a ni. Chutih mek laia by-election kan han neih takah hian Result puan ni a ka kal loh hi by election ah hian ka din leh pawh hi ka ring viau tawh lo va, chuvang chuan vawi nei hian he by election bial ah hian result puan ni ah hian ka awm tul tihna lian tak mai nimin chawhnu lamah ka nei thar a, chumi avang chuan vawi ni ah result puan ni hian a hmunah ngei rawn kal chelin ka rawn kal ta ni tih hi A pahnihna atan hian ka sawi duh em em a ni. A pathumna chuan helaiah pawh sawi la pawhin ka ring lo va, a bik takin kan thenawmah hian Mamit khawpui a awm a, kan District Headquarter a ni kan hria a, chulai chuan kan mnf Party in Central Block kan ti mai a, Thahnem ngai taka min campaign puitute an nih piah lamah nomination kan file nia engkim mai min ruahman sak a, chumi piah lamah kan election agent te an awmna tur leh thil dang engkim mai min ruahman sak tute leh Phuldung sei piah thleng thlenga cham tlanga motor eng emaw zat nena min rawn buaipui na kawngah hian he kan hun kan khar ni ti mai ang. Election result pawh ania hian Mamit hi ka kal lo thei lo va, kan kal bawk a ni tih kha kan sawi duh a ni. Vawiin hian sawi tur tam tak a awm a, ka sawi duh hmasak ber chu hei hi a ni. Vawiinah hian Inthlan campaign chhungin election kan buai pui chung hian Pathian hnenah thinlung leh tih tak zetin mipui mimir he bial dampa bial a mi chauh ni lo Mizoram hmun hrang hrang atang te leh foreign atang te America ram atang thlengin tawngtai sak nei kan dawng nasa em em mai a. Kohhran ho ten kan tawngtai mai bakah mimal chhungkua pawhin theihtawpin tawngtaina kan hlan a, ka candidate pui dang zawng zawng te pawhin harsatna, accident leh motor a tluan lohna te tawk miah lovin kan zo fel thei hi a lawmawm em em a, Lalpa remruat a ni tih hi ka sawi duh a, ka lawm em em a, Pathian hnenah lawmthui sawi ang u. A dang leh chuan vawinia a tling zawk kan ni a, candidate panga kan awm a, pahnih a tlin theih si lo a, pakhat chauh tlin a lo ngai ta a, ka kovah a lo tlu ta a ni he mawhphurhna hi. Chuvang chuan vawiinei hian ka candidate pui he biala ding helai khua te ngei te pawh mi pahnih candidate kan nei a. Chungte pawh chu duhsak an phu em em a, an that loh ni sawi tur pawh ka hre lo. Amar chu vawiin erawh chuan a langah a lo tel ta lo va, ka kovah he mawhphurhna dampa bial enkawl hi a lo tlu ta ah hian an rilru hahdam sela ka duh a, an rilru thawipik lo sela ka duh a, anmahni chauh lo in anmahni chauh ni lovin An thawhpui te leh an chhungkua zawng zawng te pawh vawi nei hian he inthlan result hian vawnna lo sela, tuar thiam sela ka duh em em a, chutiang tur chuan ka tawngtai sak a ni tih ka sawi duh a ni. A chhan chu pakhat chauh thlan a lo ngaihna ah ka kovah a tlu a. Vawinean theihtawp chhuah kan beih nakah kan beih dan kawng te hi a inang lo thei a, sawi deuh deuh tur thil tam tak kha a awm thei ang. Amaherawhchu chu khang zawng zawng a keini pawhin a kan lo pal buak te, i rilru kan lo tih nat thil te pawh hi awm ang tih ka ring a, chung zawng zawngah chuan khawngaih takin min theihnghilh sak a, In mi ngaihdamna hi campaign chhunga mi rilru ka tih nata zawng zawngah leh Ka campaigner ten an tih natna zawng zawngah hian chhungril atangin vawiinah hian in ngaihdamna ka dil hmasa a ni. A dang leh ka sawi duh em em chu hei hi a ni. Vawiina hnehna kan chan kan tih hian mimala hnehna chang ka ni lo tih hi ka sawi duh a ni. Hun khirh leh hun harsa Mizoram kan ding mek a, kan ram in hun khirh tak mai vawiin hian kan hmachhawn a, thil chinfel tur tam tak hmachhawp hi a awm a ni. Mla nih ngawt te, Minister nih ngawt te hi a pawng phaw chak awm loh. Hnathawh kawr ha tur tak taka kan tih dawn chuan vawiin hian mawhphurhna hi lian tak a ni tih ka sawi duh a. Chutiang ang mawhphurhna kan han lak ve lehna tura Assembly House-ah pawh a senior ber ni thei dinhmun a vui sarih ka tlinna a lo nih ve dawn takah hian khawngaih takin party bill pawh sawi lovin a tuate pawh hian tha tak maia hna kan thawh theihna tur atan hian bial mipuite tana hna kan thawh theihna tur tan tumah thliar bik nei lova bial mipuite tana mla ka ni tih theihnghilh lova Vawiin hian in tawngtai sakna hi thinlung leh tih tak zetin kan ngen leh nawn cheu a ni. Hei ka ngai pawimawh em em mai ni. A tawp bera ka sawi duh pawimawh em em mai chu hei hi a ni. Vawiin a hnena kan chang kan tih hi a ropui a. Chutih rual erawh chuan Vawiin hian Doctor Lalthangliana hi chawimawiin awm suh se tih ka sawi duh a ni. Mnf General Headquarter te kan block te kan unit kan group te hi chawimawi tur an ni lo. Amar chu kan chawimawi tur erawh chu Lalpa engkim chunga thuneitu ina Vawiin min hruaina leh vawiin tun dinhmuna min dahna hi i theihnghilh lo ila, i dah hmasa ber ila, chawimawina leh fakna leh engkim mai kha vawiin Lalpa hian khum mawlh mawlh rawh se tih hi ka tawngtaina a ni. Keini chu engmah kan ni lo, a hmanrua mai kan ni, tling lo kan ni. Amaherawhchu vawiin a hmanrua min hmang duh a nih chuan Keimahni kal tlang hian a hnathawh min hmuh tir zel ang tih ka beisei a ni. Tih tur tam tak he bialah hian a awm a, a district Mamit ang pawhin a awm a ni tih ka hria. A Mizoram huap ang pawha mawhphurhna lian tak tak chelh thin kan lo nihna zawnah chungah pawh chuan Hmah hian tih tur tam tak hmachhawp ko em em mai, sut hrehawm tak, sut huphurhawm tak hi a tam a ni tih pawh hi ka hmu tlang a ni. Chung zawng zawng kan sutna tur kawngah chuan vawiin thinlung chhungril atanga Pathian hmanrua ka nih theihna tur atana min lo tawngtai sak hi ka duh em em a, kan dil nawn leh awn awn cheu a ni tih hi kan sawi duh a ni. Chutih mek lai chuan hei vawinia heti zat kan lo pungkhawm hi a lawmawm ka ti a, a ropui pawh ka ti a, lawmthu ka sawi duh a. Chutih rual chuan tun inthlan nimin piah lawka kan han neih a, in vote hlu tak mai kei inchungah pawh thil tha engmah la ti hman lo. Vawinia in vote hlu tak mai ka chhinchhiah nai han chhua thlantlin kan han nih hi ka lawm em em a, in vote hlu tak min petu zawng zawng te hnenah lawmthu Kei leh ka chhungte leh ka party he bial a ding tura min titu te hming hian ka sawi nawn leh a ni. Chutih rual chuan vawiin hian hmun hla tak tak atanga min tawngtai sak tu te telephone hmanga Helai kan tlin theihna tur atana min beihsaktu zawng zawng te chungah hian thinlung chhungril tangin lawmthu ka sawi nawn leh a. Tin, chumi piah lamah chuan vawinia hian hun leh tha leh zung senga a bik takin kan worker te mutmu pawh tuah hman lova zan hnih zan thum te tlaivara beitu zawng zawng te. In hming a mal malin ka sawi thei lo. Amaherawhchu in inpekna hlu tak hi Lalpa chung lam hian vawiin hian mal a sawm a ni tih ka hria a, in zavaia chungah hian lawmthu kan sawi leh nghal duh bawk a ni. A tawp berah chuan vawiin hian kan chhuan tur hi kan hre fuh lawng tih ka lau thin. Mihring chakna te Jeremia bung 70 changah chuan mihring rinchhana mihring chakna ringa Lalpa hawisena thinlung neitu chu an chhe dawngin awm rawh se a ti. Chakna ni lo, thil tih theihna ni lo, ka thlarau zawkin le titu hi vawiin hi kan hriat a pawimawh a. Keini party phei chuan kan innghahna lungphumah kan Pathian thuchang innghahna Psalm 20 chang sarih thenkhatin tawlai lir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring. Keini erawh chuan chung lam Lalpa Pathian hming kan lam zawk ang tih hi vawiin hian kan chang vawn lo ni mawlh sela tih ka duh a. Chuvang chuan mihring chakna ni lo a, Pathian chakna chung lam thil tih theihna hmanga vawiin hian he bialah hian hnathawk turin keimah mimal tak pawh hi ka rawn inpe thar leh a ni tih min hriatpui ula. Chutiang tur chuan vawinia kan inpekna hi tawngtaina nen min lo dinpui chhunzawm zel turin kan ngen ngawih ngawih leh cheu a ni. Chuan helaiah hun rei tak kan hmang thei dawn lo va, hei Mamita certificate te dawng law law la min ti a, kan han dawng ta a, kalkawngah khawi khawi emaw tih dinna tur helai bial pawh ni si, khilai leng te pengah te leh sihpuiah te lo nei zel dawn ni te in ka hria a, hei tun inthlan danglam lem em hi chu hriat kan hlawh em em a, ngaihven kan hlawh a, enge lo thleng dawn tih hi kil tin hmun tin he bial chung ni lo bial pawn atang pawhin ngaihven hlawh ber bial a nih ka ring a, a chhan chu bial pakhat chauhah Mizoramah kan inthlang a, 34 danga inthlan awm si lo a, enge helai hian eng result nge kan hmuh dawn tih hi Zoram khawvel thlir a ni a. America ram atang te, foreign ram dang atang te, Bangladesh atang te, Myanmar, Manipur leh Tripura kan thenawm zawng zawng atang te hian ngaihven kan hlawh em em a, enge nia chhan tih hi vawiin thleng hian ka la hre chhuak thei tak tak lo. Chuti khawp a ngaihven hlawh em em mai bial a, vawiin nia a hlawhtlinna han ti mai la, keimah kova lo lang chho ta hi insit tak chungin he mawhphurhna lak kan tum ta chu a ni a. A huphurhawm khawp mai. Amar chu Pathian chakna ringin ke kan pen tur a ni tih kha ka chah ngawih ngawih duh cheu a ni. Helaiah inthlan result puan ni ni a rawn luh hi ka rilruah pawh a lo awm pha lo tawp mai a. Nakin deuhah kan la lo kal ang chu lawm thusawiin ka ti mek laiin vawinia darkar rei lo te chhunga in an inhawn khawm te hi a ropui em em a, a danglam em em mai a. Hetiang thil hi tum ruk ka tlin tawh hian ka la tawng lo hrim hrim a, ka vawi khat tawnna te pawh a ni a. Rem min hria a, ngaihtuahna in lo nei thui thiam hle mai. A va lawmawm em? Lawm chu sawisel loh kei leh ka team vawinia lo kal te hian kan sawi ni. Chuan hun remchang hun tha zawk a lo bang a, chung hunah chuan a khawping te te a kan tih tur ang chi, kan ngaihtuah hona tur ang chi village level plan kan han ti ang te, Phaileng tan te, Dinthar tan te, Kawnmawi Lallen khang zawng zawng chhipui tar kan tih tur a awm chiah kha ngaihtuahna hun hun remchang heng result te puan chhuah a lo nih tak hnuah hi chuan kan tih tur hmasa kan ngai a. Vawiin erawh chu hetiang karah a sawi hun niin ka hre lo va, chung hun tha chu vawiin hian hma lamah hian beisei leh ta ila. A thawm e, inzavai chungah lawmthu kan sawi a, vawinia keini pawh kan han kir chho ve leh anga thawh thanah hian kan sawi mai ange hei kan vice.